Ole kan lo le ta a class 10 student te life processes consumer ka class masa khanin ending plan stand a chon siam dan nutrition ending an kalpui ve dan photosynthesis chungchang kan soi fe to a don chuma ve thun chon in nutrition in unicellular organisms ti kan zir ve thung don ni nutrition chim chu kan soi fe na sa to vi o chu vain soi non em po ngai to lo wanga chakna energy en siam thei dana cho ai kan siam dan kan ei lu dan en lak lu dan thil nung ten an ei dan ten lak lu dan te khan nutrition chu ni mai ta unicellular organisms kan ti ve thung chuan thil nung cell pakhat chau nei te kha unicellular kan ti chun unicellular organisms kan ti chun lo ni ta ni entinan amoeba kan ti te paramecium kan ti hau te kha tro chung te chuan in tin nge chon ei ve thin en tin nge chakna an siam ve thin chakna siam thei turin tin nge chon lak lu ve thin ti kha topic toi te in kan sui ve zwai don ani unicellular organisms ten nutrition an kalpui dan hi multicellular organisms ten en chuan ang chi alo dewa chuwa an taksa te kan pian phung an nge pian phung la thil chang chang an lo em awangin khatiang an lak lu dan pokha ain ang theilova chun chu kan soi don ani heng unicellular organisms te hi an choi dan an chana siam dan hi ain ang lo vel kholoma amoeba anga te chuanin I finger like extensions kan tia chu chu omsia chu an taksa tang khanin kuzung tang ang deuh hiron in siam chuak chopa chu chuanin an ei tur kha an ei tur hi bacteria te ni algae te nia amo thil enge mo ke them noi thil tero te khan ta chu chu inge kuzung tang ang mai hian ten ava in khap arun fan chuaka chu chuanin an ei tur kha apum khanin tian ava tuam chu ava tuam top maya chu chu I amoeba anga chona lo ni ta paramecium kan ti anga ve thung chuanin mul ang tak mai hi cilia kan te chu an taksa surface an taksa pon anga khanin om cheu mai ta ni chumi mang chuanin chaw kha an va ei ve thung ta ni chumi amoeba te paramecium te khangina an ei dan process kha phagocytosis kan ti ani pseudopodia mangin amoeba bika khanin finger like projections kan ti kha pseudopodia ti na mi kan soi chin bokani chu ngina chuan ve ei dan chu phagocytosis cell eating kan ti kha alo ni ta ni chuan amoeba bik khi kan ziu chiang don anga amoeba ina chuan lak lu hi an taksa chunga hianin engen yang food vacuole om le ta chumi food vacuole chuanin digestion kha thleng thin ta ni chu intracellular digestion digestion within the cell chunga khan digestion kha thlenga chu digestion within the cell intracellular digestion kan ti kha amoeba anga chuan athleng ani omzi a chuan unicellular organism like amoeba anga chuan phagocytosis mangkhan cho an la lu ta chu food vacuole intracellular digestion athling le chain tin ani chu ain do te in engtin amoeba ina nge chon eidam nutrition athen dan kha kan soi don ani amoeba hianin point nga in kan soi thenga chu le chu extension of pseudopodia ingestion digestion absorption le exocytosis khan steps te kha ain do te in kan soi fe don ani saber chuan extension of pseudopodia enge pseudopodia kan ti chulta ang pseudopodia kan ti Greek word pahni pseudis kan ti le podos ti changala kania pseudis kan ti chuanin hei false alem temporary mo hun rei lo chu ka tan ti nang khan mai ta podos kan ti chun fit ti na ne ke ti na khan ta omzia chu kelem temporary deuh thil ke ang deuh kha arun chuak tin arun in siam ti na ni chumiron in siam chona ei tur kha arun hual ta khup da chu extension of pseudopodia kan ti omzia chu alo ni ta ni chu amoeba first step of nutrition chu lo ni ta ni enge second step ni ta a second step chuan ingestion lo ta ni enge ingestion kan ti chon machine anga chon lo soi ta la cho kan ei lu kha ingestion kan ka kan da lu kha ingestion chu lo ni mai ta
chu tiang chi chuan amoeba anga te pawh khanin a first step a pseudopodia ron in siama ava khwal khupa chuanin pseudopodia hmor le hmor kha lo in zom tial tiala chuanin chaw kha ataksa chunga khana lo lut ta ni athil ei tur kha chu ingestion kan ti chu alo ni ta a khatia a ingest tia atuam lu rual khanin food vacuole alo in siama chaw kha food vacuole chunga alo ama chu food vacuole kan ti chu lo ni ta ni chuanin a pathumna chuan digestion alo om ta a chuan chu food vacuole chu lysosomes kan tia lysosomes hi organelle chi khatan ni a class sign ate pawh kan zir tawh kha chu chuanin enge ni ang khabi food vacuole khan an hun bei teuh ta ni chuanin enzyme kan ti te kha enzyme kha chu kan tha tawng tero protein chi khatan ni a chung enzyme te chu an hun pe chuak ta a chung enzyme te chuanin kha a cholak lu a kha a ron ti ke som ta ni a ron digestion kan ti chuanin thil lian hi a aya te a enge ni ang cell ten emo taksa ina alo hip lu thei tur tok vela som te khanin a in ti ke som thin ta a chu digestion kan ti chu ni ta a chuan amoeba pawh hian lysosome so khan enzyme an ron pe chuak a chumi hmang chuan khang khami a cholak lu kha alo ke som ta ni chu chuan a palina chuan absorption alo om ta a khang food digest to sa a cholak lu ke som to sa kha amoeba cell atak saina amo na tur mun sang a khanin akal kwal ta a chu cytoplasm a khan ani a cell pakhat chau unicellular ni meu wangin cell dang atak sa pa ta kal kwal vak tu kha hum chong lawa cytoplasm a khanin absorption a thleng ngala amo na mun sang khan kal kwalanga organelle te mo a khat mi mo tu sang khan nin kha thing dong tin ani chu chuanin at last point a chuan exocytosis alo om ta a exocytosis kan ti chuan khami chaw khan enge digestion a thlenga absorption a thlenga an mo tur ang kha chaw tanga atak saina mo tur ang kha alak to hnuwa a chuang bang zong a kha a cell atang khan atak sa tang khan apai chuak vele ta a chu apai chuan a process chu exocytosis kan ti kha alo ni le ta ani kha nutrition in unicellular organisms chu alo ni ta ani chu